pasal tha sut liana le athian te ziak tu silal remmoya bungruk na bung masatop lama khan lal zamua ka khan bol ate unaw kha puk jing lama tirin tiang khan amalama sut liana ten puk jing lal fapate an tha sakna thilkal zela puk jing lal pale lal zamua ka kha tun ma in thian than lo nia wangin buaina chuak lovin in remna sa ui an tanzo kani ti te kan ngai tha ma se ti lain lal zamua ka te hian buaina dang an ma chon le don tlat mai in ngai thatiang heti mek lai hian puk jing lampana an kalkonga bol te unaw lo lam buntu thelep kho pasal tha rang lian te chuan an thian te ruang an pal chuak tlat maya khamat lata ruang po ka mu in pasal tha rang lian chuan pakhat chu kholama zual ko turin natira midang zongin azon na tur hlangan lo siam zung bok zui du ngal viau ma sela ruang pani ngot zon ho tura omba ka azon tu turanin dai lo laya kalsan dai khani theilova ria in khuwa tranga midangan ron thlen huna athatu te zui chu antum nget mia mayani heti lai vel hian pakhat bol atena an nun tak po khan lal in thleng toin an chin alo soi ve mek bok ruang zon tur te po chu an wal upa hova ron thok chuakin wal upa chuan pasal tha rang liana en pa in an thian te thatu tena an tlang wal pakhat zawa an ti an nun thu te zawa hne na an thu cha an lal tena an rile dan te chu a hril chhong ve le a kan lalpa chuan kan pasal tha le kan tlang wal thatu te chu an luron hon nge yang cheu atiani a han ti chuan pasal tha rang liana chuan kun deuh chalin walupa kele tlangwal pahnih velin an chin kan bi zuyanga tam kalangai lowang nangnin kholamin lo pan mayani yang chu atia walupa point thatin an tum lama che turin anin buat sai zuita ani ruang zonan kaliam nuwa chuan pasal tha rang lian te po nu chuin an liam zuita nu po karlova muthuain an zui zela nuan bole thina wangin hun an mangrei viau mai karazan ni an rian nuwa chuan an hu chui chuan puk jing khuwa apan ti chianin puk jing khuwa chu an panta ani an thlen chuan lalina chuan kai dilin lu tura han lo ti nuwa chuan puk jing lalwan nuai chuan an khuan ron kai chan te zotin pasal tha rang lian a point mi pahni in an lalpa an rok dan te chumi te nuan zui na lama an thian te pahni ruang an chardan le chumi te ruang an chui zui zelina akhua alu thu te an han soi chuan lalpa chung kan mizon omang chu mu in lo nei mia lo mo ti in ilal in ran kan ron kai roi mayani atia lal le upa te chuan mel ta rek mai lalwan nuai chuan rok alo tok to bok nen chu tiang ti ching chu a hoto hle ani kha chu wangan mi khwal te kha ani lo reng a ring lo ani nen la khan lo in ti thana samai sia an chunga that chhuwa tu te chu tianga an che ero maka ti hle chu taron hoi chuakin lalwan nuai chuan pasal tha isoi omang mi te chuan kalal in an ron kai ngei mai pani chuan nia maro chuan ma ni ngei kha an niam tiero ka hre hau lovani ti in bola te chin a hriat ang chu a hil fai ta veka an thlenin thlenga ako mu ta ka chuan pasal tha rang lian a point lom thu te a soi luam nuwa bola te thlen in chu apan le ta ani an thlenin te hne na an khual te khan khoi khuang yan in chal ti an zo chuan an thlen in pa chuan an ron thlen tira kha chuan then tlang ni in an in soya an ho do na ero chan tha tak wanga an khoming dik tak min hrilo wanga thu pha te choin zo pui khuwa kan nian ti tak khamole tin thu dik tak alo hril zui ve ngal bok puman thiang hian an mi khual te chin na hril hi poi tura ngai mi alo ril rutluang takin alo hril ve mayani ti chuan pasal tha rang lian chuan lom thu soin puk jing khuwa chu an chhuwa san le ta karazan khatan rian nuwa zo pui khuwa pan ngal du viau ma sela an lal nela chin thril phota chet lak dan tur ngai tua thale phot turin an kholam an panta ani
leng len ara khuan al lai chuan zo puilal ina mi pakhati aron tlan lut rok maya chodi taka zana le ngal man mo taka lal ina ron tlan lut ta chu lal zamua ka chuan lo dom thuain anupui lal nu pidar ku ngi chu tuila thuai turin natira tuya in khol lai chuan sut lian te unau ho po khum puilama tangin an ron chuak ve bok heti lai hian lal ina upate an lakai lova pulal sanga lal nu tui bur al muam tura chuang kai bak chu lal chung kwa chi an la omani soitawangin pulal sanga le pusuak nu na te hi lal nu tui bur al muama lal ina chuang kai tareng reng an nia rei ero chu an om ngai meulo tui bur an muam zawa chuan an chuak vele mai zel chuta lal za muaka chuan tlangwal ron tlan lut hne na chuan vula enge ni ta man molovin muang chang in han soite le atia vula chuan lalpa thelep kuwa ran ngo zongin kan zina ka cham chungin an lalpa chuan roktokin arowan lak saka chumi te zonga chuak chu kan khotlangwal bola le bilaten an lo that ani mele an mi tha te ruang chu an pasal tha rang lina ten mu in nuan chuya an chui zui zela an thian te that tu te chu bola le bila an ni ti an reta a te lep kholal paina pasal tha rang liana chu kan khuwa khualpang jin angaron tirin milua tam thei angber aru ka khai turin ron tir atumani atia lal ina omte chu an phusuau mai chuti lai chuan upane izi kale upanging lovate po lal inan ron chuang kai ve chi abok lalin chuata vula kianga lal zamua ka lo thu chumak ti takamelin upane izi ka chuan chin hanzo chuan ni poinan lo khil fai ta veka lal zamua ka chuan rang taka bola le bila ko turin rova chu atir ngal wata ani polo thlengin lal zamua ka chuan an ko chan le vula thu soite chu han soile dap lal zamua ka bok chuan an kholal chu nangma ni rokaniem atitamaya bola te unau rin lo lutuk thilania wangin an ka hau mai bola chuan lalpa chu tiang ti tur mi kan ni love khang mi te khan min lo lam bun chan po mi pani in an lal an rok wangani thu po an soi ke ni pani kan lo ni ve kher bok nen min ring hlel po kha om viau tho mai atile nuwa chuan zamua ka chuan atha in ni chu ka ring lo ma se an ni chuan nang ma ni tura an ngai lo thei talovani ti dan kan ngai tua ngai ni chu ti in ngai tua na seng zui ti riat takina kun ngal maya ron hoi chuak le in bola te unau chu akal tira vula po athuron thlena wanga lom thu hilin ani point lal in achua santa ani langau paron in chirlu chi achu lal zamua ka chuan wal upa ko tira aron thlen nuwa chuan thilom zia hilin ro kan relangai ni ati zui zata chutia rowan rel don ta ka chuan pulal sanga po athut muna tanga thoji thalin chua maya hantuma kongka han kan tur chi achu lalpa zamua ka chuan pusang han thu ve lokte itel ve anga ye atia pulal sanga chuan lam siamin chu han tum viau ma sela an chel luita ka chuan ni ti in athun nga ya awa thu ve le ta ani an thu riat le chanchin riat chu engtia lo don son tur nge ni ang ti chu an soi lai laya upane izi ka chuan lalpa an ron che chu amain mun sama lo lambun maila thalo mole atia an bu ngat upanging lo point upazi ka soi kha tha khop mai an khuwa wakain an lal rok tu chukan nau te an ni lo zia wa soita ila chudamin lo chandana zirin atul tak le chem sen po kan lek mai talong atia anupa te hi an ruk ruwa an tlangwalan pu awanga an khomi lukhai an tum hi an ngai dan ani tlat lovani an soizel nuwa chuan thutluk natura thaber le chutiang chuano tiang tia thu han po cha na mai an la nei lova chuta lal zamua ka chuan le a ho tur ka chel chan pulal sa khan rot na thatak anei le nge ka be sei riau mai atia an mel thap pulal sa nga chuin tharung mel takron khu kharin lalpa keini o kai ngai thlave thrini alom om thrin tak zetani chuti rualin tun trum chu karot nei engani hau lowang ti ka ring lova
ma semin han be sei ta ka chuan kan soi ve rim don ange anti masale te ya kap thianga chuan pe hel dua lo khani soi tuma lut ro nui vur chunga lo tin ani po chu akhisuk chuta soi zom lein an tum dan kan resa vek to a chu wangin lungmuang takin khuaron kai sela ke ni point khual tha thlenin lo thlengila chutia ring hlel lo om taka kan oma wanga thlamuang takan om lai chuan mi engzat lu nge khayan tum ti le an milu khai te engtia ti zui nge an tum ti te zot thutila chuta an tal buai lai chuan an lalin aru ka phia ruangin kan lo chuanga kan khomi lu pakhat ma chan lovin an pasal thale an lal anin do pha mai long mo ti te ka ngai tu mai ni a han ti chu an thom hak mai lal za mua ka chuan kha mo ka ti reng kha tak kha ni i om ve ka du chan chu ni pulal sanga ron nang khan chet kan lang ati ta mia maya omni khamle ngot aya tin sut lian te ho po tlangwal pali hruain se leng rama zan khat riak turin an ram chuaka se leng rama hian savom atam hle maya sajuk chal tak po om hani ome savom mahran e mawangin ram chuak ten an pal meu lo voi khat po an khotlangwal tai ma zet mai hi se leng rama ama chiai nariaka savom nenin tongin arum thai chia mani ome tan chiat maya du big lo wangin chu savom chu asat hlumta ani heta tang hian fiam thuin chu tlangwal chu se leng savon boruak siam tu anti hial reng ani ome anin khuar du na mun turan thlen chuan buk te zarin an phevat wata thang chinga chuan chome kan zonga nge ti le kal ran rualin athian param luan azui ve ngal bok sud lian ten elo siamin chowan chuma ango anuam boka kap thianga chu akuk le rui thi para chuan engtik lai po kuk rui zel mai hetiang ten sa po kan kap theina in no triau vek dona sin atia kap thianga la chuan fam kimpi kan ang thin alo ti sup chutian rik nak lai chuan chinga le ram lua po lo thlengin chinga chuan sakhi aip te puya tangin naron phora ram lua point tumbu le ram ar aron phorve bok lim takalo chonin an lo fak lua ma an tlangwal hruai dang pani rin nuwa male lom sia mate chuan an lo puwa sok bok sut liana chuan alat lai chelo boka che chuak watang umiang naktu ka hole mai kan tum bok si atia chinga chuan solai kan pia dewa son si lian thadeu maya oma sanu po chiar dup mai kan wachang chindonem niang antia kap thianga chuan kap ngalila ni mai lom tina khivur vur mai para chuan an tlangwal hruai pani te chu melin tikhan ein siam zoa indu le minon po ve mai donia sakisa kha chu zana po ur thei thowang ti in sachang turin an kalsan zuita ani si an bathlen chuan sannuan han en chiang chu salian deuh tele te deuh thlengin an tlan ti an ria kap thianga phur pheng chuan an wa han chak don lo tak ei ngekila ni mailom alo ti man mo rovan na lo ngai theile pekto lo kap niam mel chesi tong pe si ei tur po la lo hi idule khalai sajuk niak kha liak hlup ro alo ti ze sut liana chuan salokal masa thaltum photila sadang kan no triau lo nan thal kan mang phot don nia lo theilo wa lo chuan tu man silai ruai lo photang u atia in ti thu si kap thiang an lo tile man mo to chinga le ram lua chuan lo nui char an tan mun tur thewa chuan omin chutia si laman mel thap lai chuan thlanglam atang hian sanghal pani anu le pani ngei tur hi le norang u khrui chungna non kalbuk buk maya para chuan sanghalin sian tlan ve thinem ni aron tia kap thianga chuan tlan vek nang poni tlan alo tia an thalin an lo tin thap kap thianga insum har ti to lutuk chuan a thal chu athla ta sanghal lian jok chu op ngal ropa tho chuale tumaron kang le tur chu midangin thal tha zui ve zatin che tura talo arova chuan
kha itha mal tuka pakhatatlan dai kha atia kap thiang ero chuan thu soi hremia alo ni om takin kavahan kap lian em alo ti dai sangal kiangan zuk thlen chuan lian an tingang mai paran avahan lian em ehe avahan lian ve atia kap thiang a chuan ka ni hi ka kap lian ania alo ti mak thang chiang a chuan avahan lian te reng em ngal phusen ani hi lo mo ron ti in kap thiang a chuan ngal phusen ka kap du lo ngal phudum ani hi alo ti ya sut lian a chuan ngal phudum po om ngai lo sanghala chuan hetianga lian hi om thei kher lowang kan chaka khian zon chovila sadang local tur kan not dar pal lawange ti in anin zon sonta a an zon lai chuan kap thianga bok ron tong chuak masale in kavahan kap lian em arun tile thina chu rowa chuan kap lian tireng mai faine huna aminga kap lian ei sadon nia atia annui ham an chan huna an thut le wang lai chuan an tlangwal ruai pahnih te po an ron thleng vele ta a sangal lo mungut mai chu mu nuam an ti kher mai rin nuam a chuan tu ka ber nge ti han zotin kap thianga chuan sangal kap tu himi nan lo hria chat theinan an chala te hian in ziak kuau se alo tia arowa chuan arun kher mai ti chuan uluk tak le fim khur takin sa chuan chang le ta a mai an hi chung po an la thuman lowang tia zukla hian si ron panin sut lian chuan a thian chu beng cheng lo tura ti in zukla chu an thlir thap an vaya thal kuai kul le panin sut lianan khaile ati ta ka chuan thal chu an tharwal thota chezui tur om hau lovin an let chiang hle sajuk chu an zuk en chianga an kap fu vek athin nun taka fu na chu athi pui bera ngain sut liana chuan hei hi tu thalfang bernge atia tu manan chang lo an tlangwal hruai pakhat lom siama chuan upara thalfanga van angve aron ti ta ka chuan thang chinga point ani chia kha alo ti ve bok para ka an pu thuta ani po alo tang viau mai kap thiang ala chuan ika ani lo chuan afia nan han voite I voi thei lo chuan ika ani mai atia an nui dar para anan en chu voi tumina lo tang na sa hi lo nia ma sela voi thei tak si lova chuan para ka chu ani tange nge ani chu bukan thlen chuan khuwa thim chal towa chuan bar le phot chumi zolama an saka te tu chanin an ur zuita ani mi pariat phuratan chuan rit tak ani to tho wangin sadang mel trulin an heto lova zan rei tak thleng an ur hnuwa chuan mutzayan rel ta ani atuk zinga chuan bomrang ta sapin lasitui thuruk an ina wanga chak em para arovale kap thianga te bomrang chu alian thahem hom le midangin an lata lai mek chuan sut liana chuan si kha va en le lokka du tia wangin ama in na vakala abathen chuan sajuk lian tha em mai akila ni se sajukia chutiang ang takaro pui chu omlowang a ti tur chuan tuialo in meka sut liana chuan amita ching wanga chutarun meng le chuan ka pop sajuk po chu tluthal top mai asilai sole mol pa awa nai chuan lo thi chiang to le amit aching le wanga kalom tak zet ti sapin sajuk an choi kang chin chu akang lop remzo ka han choi thale chu olsam em ina choi kang le ta ama po chu ain ring hlel hialani buk lampanin aputa vu mai ani chu athian tina an lo mu chu kap thianga chuan cheiro le atiringota thildang engma soina chang khelovin an ang phuau hlom ringot azuk chal ka buk tuala nga chuan lo bor lai laya ram lua chuan aki ka hlam khat zetani alo ti ve chen bok ro puyan tilutuk chuan phul luta suk lena chak dan chu mi hring ani an rin lo pha ta hial reng ani para chuan heti hi kan nile ta sia khuwa midang kan han pun mai donem niang atia sut liana chuan
sadang hi in phur zo thei chuan hei chu keiman ka ho pui thei mayang atia an tlangwal hruai rin nuama hu phur lutuk chu alo chek tlak chuta an phur turan han siam chu para rovale kap thiang ate phur tur chu bon takani para phur chunga zuk lalu chuangin kap thiang a point sangal ngo kut pha chen zet lorwung chu aphura a chuang ve bok chuta le sut lian chu an en thap zuk chal putura han choi lop mai chu ne so takani asa chu chai vel mai ani a thian te po an meng kok hlom ringot tuife an kal nuwa chuan vaibel zuk pa chol rotin vaibel an beng mol lai chuan para chuan khulai mi khu sakhi wa han ang ve tin an en lai laya midang point ani chian khu lo tin rin nuama chuan silai chu lekina han tin wanga aka puak ta dur mai chu sakhi mu hil tuilai chu chak em in atlan cheda chon mai le a thian te chuan an wa han nui na satak sakhi mu hil lai kap tlan thei tin an fiam zui lai mai ani kot chu an thlen chuan para le sut lian ten hlado chamin kap thiangana han cham ve don chuan rowa chuan ngowar lo ti supin kap thianga pok hi su chuta hlado chu han chama thiam to takani naupang ho poron tlanin kap thianga salu le para salu chu zon sakin then khat ip te akte chuan an phur an chok pok sut lian zuk chal putero sir dewa da in an phurin a hlia deuh wangin naupang ho khan an lo humai lova ni naupang pakhat chuan khoya nge kan da don atia para chuan lalle ka puya in lo han da mai don nia tu ma holo tu khomi zong sa kan sem vek dona nang mani nin sem don nia atia naupang ho chu an phur ngang mai ani ho po calcium zui le in sut lian a point zuk chal chu asilai putle ta voka lasit tuya ina wang le khiang ra ang tak thil mum ei turan pe khan a thil choi reng ne tak a choi theina na pui kan ti to kha chutia sut lian an zuk chal lian lutuk an pu vok mai an mu chuan mi te point zui ve zelin lal tualan mu thei to tia chuan lal tuala khwalwal pali ding thap te chuan wa muwa khwalwal te point chutia an kholu na ten lal tualan pan khom ti an thria chuan lal in kai dil tamai lo chuan an lo thlir ve thap mi pui zinga pakhatin zuk chal riti mel pu hau lova apu vok kan mu chuan makti takin an en ka hau maya lalle upa te po naupang salu zon ten lalle ka puya saluan ronda thom hria in po na anon chuak ve bok an tlangwal te hlotling taka an ron hoan mu chuan an khivar var mai chuta sut lian an zuk chal apuma aron pu vok an mu phei chu an meng pong hlot mai ani lalle ka puya chuan sa te chu da khom vekin upanei ji ka chuan zuk chal ki chu han chu hliawa pulal sanga poron kal na in lalpa hei zet chu awan ro pui e ai lova eral mai tan chuan ui om takani himole atia zamua ka poi naktu ka chechalin kai don nia alo ti ve bok mi pui po chutia an lalpa in se pui manga tlang hrai don ti an hriat rual chuan an au turun tura naupang ho pe chu an zuang tor mai pusuak nuna chuan a chemlek zau chunga lal leika ron kai chovin koinge kan pasal tharo puin aput nga taron put ho chu ka hovin chanteng o ti in kap thianga pa puka ple point phur takina ron pui ve bok upanging lawa chuan an sahon chu en non le denin kil khata sangalu naupang hovina an da wa mu chuan cheiro le zuk chalin kan mitalak luata sangal luro pui kan lo mu mai ni himo tina han keng ka nga chutiang taka sangal ngau sei chula mungai hlom hek lo le pulal sanga point khoimo kalo bi chiang ve teang ti in upanging lawa saluken chulak sakina han lek vata tuka bernge ni tia han zotin kap thianga ka ani thuan han soi chuan pulal sanga bok chuan ngal phusen luemo kati hiala lo mole ti in kap thianga pa ku puka phle chu enin ka papa hei po hian aya phu ve ngei mai le ka fa paka chuni sela ai lovin ka chu au lovang atia chu chuan puka phle a chou phur le tatlat ani tak mo
chutia kan khoparon berin iti chuan kan lalpa se chal tluk rualin ka se pui ching toi kan keu uve po aniang chu aron tia mi pui lampo chu an phur tlang tak zetani chuan an lo tumlok ang nge in tina sa chu an sem ta veka ala tam tham nangiang mai abang jong chu ram chuak te ba ka an upa te an sem lea chulala bang chu pulal sang le pusuak nuna ten in sem le in thir deng tlang aw le bol pu te point thanem tham takan la chang theya pulal sang lom lutuk chuan pasal tha te le pusuak nuna beng war zara sa ring kan me don chu nia kan lalpa mel thalutuk mol mai hi ani ati deuh phar phara kap thianga chuan atul te du alo lutuk kan lalpa mel tha ti chu an do duwa yang aron tia lal zamhuak apo akhivur vur mai chutia an sahon te an buai pui zo ta ka chuan an mi khwal te poron kal nain lal in kayan dila in zui lu dam damin lal zamhuak a chuan khaile khoilama tanga local nge in ni eng ti tura kan khuwa zo puiron kai nge in ni min han hril ta cheu atia pasal tha rang lian a chuan lalpa keini darlung khuwa kan ni atia sut lian te ho chuan an en thap ke hi pasal tha rang lian a kan ni e ti in atrian te ming chu han soi zui le a olen lai den chenin kho rang rang kan chuane kan tia i khuwa zo pui po hi i pasal thale chak zia le ro pui zia tlang kama tra kan lo riat ve ta ka chuan khoinge mit bi mu pa in dailut ve reng ang tin kan ron chuang kai ni rem ti chuan zan ni kha chu i khuwa chamin phal sak kan duwa kan lom khopang hatia lal zamhuwa ka chuan ani tak mo in ron lu line kan lo phul luai tamai sia min rethia mani yang su atia o han then khar nuwa indu chen in cham theyang buaina siamero kan tlangwal te hian an dim ngai lo nang niero buaina siam du tur chi nin ka khelo cheu ati ta ka chuan an ni po an thohuai mai upanei zi ka chuan kan lal fanu be se ni tura ka lo ngai mana sin mo halo ti zawa pasal tha rang lena chuan ngai tuana thar nei ngalin ni e kan be se ber chuan yalo amaro chu amit mei mumha salova han soi tlang ngal ngot kha kan ngam chi alovani halo tia lal zamhuwa ka chuan zan lama lal in kai le turati in tlang aw pa chu an thlen na ko mu turin na tia anin zui chuak ta ani an chuale nuwa chuan para chuan chop le chila do te an ron soi ngam jok le darlung khuan ni okong lo zana ron kai le te se an lal ming nen lam lo zo ti la thang ati ta ka chuan upanging lova chuan para chu darlung kho chung changa zota ani pon lo khil vekin an bungat ngat mai tlanga uparon le chu lal zamhuwa ka chuan zanina lal in kai ve turin wal upa ba ka pulal sang le pusuak nuna te lo khil re tura a khil dap nuwa an trin darta puar le tlai takin zo pui khuwa te chuan sajuk le sanghal sa nen zanri a chu an kil tlang ta ani zanri an bar kham nuwa chuan lal ina an thule thap toa an saka dan kap thiangana han soi chu a sanghal ka chu a soi lian le lutuka lal zamhuwa ka point kapa chu tiang taka salian chu om don emmoni le isoi dara chuan sai ai poina lian jok dai ni khamo aron tia an nui dar chuta sur lena juk chal pudan soi zui le lain chuti em a chak chanan hanzo chuan soi tur ber arhe der silo atui in kha soi chi ni in na khelova ka pudon khan kamit ka ching wangwanga la silal nu min puiro tin ka dila kan choi ka choi kang thei ta maya keima ngei po in oi har kala ti ani hi atia kap thianga chuan ti ve zia turani chu alo ti ve bok chutian rik dar lai chuan an khwalte po lal in lu ron dilin lu tura anon ti nuwa chuan lo be sokin ani po phur takin anon rizui ve bor mai chutia lim taka anin komkhom lai chuan upanging lova chuan tunge in lalpa mingkha ati phut maya pasal tha rang lina ngai tuana seng kwal man to lo chuan lal ngura ani e alo ti ve maya upanging lova chuan lal ngura ani tile ha in pasal tha rang liana point
o ni e alo tile mai chuta pulal sanga ron in rolin lal ngura chu thelep lal ni khan ka khesia atia pasal tha rang lena chuna tong sual ti kheta tingai na dang kheto lo thelep ko chuan kan lal ming ang tho an ne ve ni don chu atile maya chuta para chuan in upa fanu mel thatak ne khat tunge ming kha tia chimbu doi le in pasal tha rang lian chuan kanu pa te hian fanu mel thatak takan ne ya atu ber nge moi ti ka van hremai lo ve mole atia kap thianga do thena nei to lo chuan enge mo hetia ti kwal vela trul na le kan threvek tho sia aron ti tun mai sur liana point chu tia kap thianga na ron ti ta ka chuan pasal tha enga tinge mo don nena kan khuain ron lu mai le darlung khuwa tangin kan ho deuh chawa an lal po rozinga ani asin in lal telep lal pa lal nguran kan khomi telu khai turin aron tir cheu ti kan hriat lo iring aniang mo an ti chu pasal tha rang liana atal buai tlat wailam bia kunin sut liana bok chuan engtin nge kan hriat thei ti mak iti hle ani tiro nang loin thuwal hi tuin nge hriati ngai tua mai ta che pasal tha rang liana en kara chung chuan atia pasal tha rang liana poinan lal bakin thria an om a hresilova an lal ngura chuan a phiar ru angai ta mia mayani ngai tua thui zelin lal ngur he khuwa tang hian damin ka kir le ani phot chuani chak lo khopang ti in ain ngai tua na sata maya chuta lal jamua karon tong chuakin in ti tur kan kheta sia in ron kal chan katlang walten in lal rok anga in ngai kha thudik lo hul huala ni bok katlang walte puk zinga katira chumi an kalam chu in lal rok tu te pahni an ni wanga in thian ten ring hela tha mai du an lo ri ka rap kha poi ka ti khop mai in tlang walte van duai zo kan tran ta ka wang khan phubalak in duani chuan kanin pe reng ti in lo khebok don nia atia soi zom le in ngun takin in ngai to ula zanin chu thamuang takin kan khuain riak theang tu man har san an siam lawang cheu ati le ta ka chuan an ni po an chuak zuita ani pulal sanga chuan lalpa en zui deu an thalong mo atia lalpa jamua ka chuan wal upa be hne na khangmi te khai naw te ilo bi zui tir don em ni ang atia walu pa po chuakin thang chinga le ram lua te chu thelep khuan mi khwal te bi tur chuan a tir zuita ani walu pa po reilo te aron kir le in lal jamua ka chuan an thelep khwal te chu engtia ti zui chi nge niang tin midang te chu han ron kuala kap thiang ron ding nali ke chu kan khomi te lu khai tum tu hetia thamuang taka om tir hi afuin ka helo kan mi te lu kan chan ma nge hian thal ngal mai thaberin ka ria atia an thum hak arova point adikani kan ngam zia ti lan nan hrim po pakhat tal chu an lu lak sak tha ka ti e aron ti ve bok afa teri ru chu nau pang chia ti deuh nge ni lal jamua ka nui vun mai pusuak nu na ron tong ve in lalpa thilan ti sual po ala ni lova ni chinai thata ang khan thamuang takin zanin hun chu lo mang ve phot sela an che zui dana zirin malak mai thang a aron tia dikan ti hlom hle upanging lowa poi ni e rirufim taka ngai tuangai ni telep khuate kan ngam lo te na ni lova poi soi lo laka kut lek chiam po ompal the ni aron ti ve char kap thiang eroi nama hria tham lekin kan lulak tumtu telaka fim takalil rusen langai ram chu awan ho em ati su mai chti lai chuan chinga le ram lua chu lal in lu rondilin lu turan lo ti nuwa chuan an ron in chui lut ngal roka thilom dan lo zotin thut munan rem ta ka chuan lalpa jamua ka chuan thil om dan lo zota chinga chuan lalpa khatia walu pa in kan mi khwal te zui ru turamin hanti kha anti chia chu rova chuan pui thu dup hle mai alo ti du ta an then tha hlom chinga chuan nuailam mela ron hoi chuale pa in kolutlang an chho kan mu khan kan zuya an tong he phato ka kan biruta ani an pasal tha kha an lalla ka lung oilo khop maya a soidan suana tu war triana an kholam pana
an lalin apia ruk dan chua chal nge tum thu le alo chan danina anun zel dan tura hil tur thu asoya kan kholama chuan engma ti angai lo an ti kan hrebok atia an thum ham mai lal zamua ka chuan in thok tha hle mai ka chuang hle mai cheu chutia kan kholama mit sia in tum lo chuan kan thu po atobria ngai mayang umiang atia ma se pulal sanga chuan lalpa ngai ti that ngo chu afu don em monile an khuan kir huna an lalin tongkam thain lo ne ve thei tlat chutianga thlengani chuan siruk laron tho chua an tum lo wangti po soi thei lo haron tia chutiang chuthil thleng thei ni ti an ria ta ka chuan lal zamua ka chuan chutiang ani chuan eng ruwa man na ngei nei le tia zot lein pulal sanga chuan lalpa khang pasal tha te ka an ho ti ka bi zui tu om sela an thu hlar riat masak afu berin karinge atia thang chinga chuan ke ni kan kalange alo ti vat ole rot na danga omem lalpai na hanti le chuan wal upa be chuan lalpa pulal sang rot na ka thlope mit sia yan on tum lovani point chu tu riat luka thulom om chu om don chuang em ni chin threlova om ngot ai chuan zui tu in tir kha ti om tak ni in ka ria alo ti vele ta ka chuan chinga le ram lua chu an mi khwal te zui turin an ti thuta ani pulal sang le pusuak nuna po chuak zuin sut liana te po zol buk lampanin an kalto lal le upa te chi anom ta ka chuan lalpa zamua ka chuan pulal sang le pusuak nuna te upa tan ruat veila ti te ka lo ngai tua enge moin ngai dan le ati chuan upane izi ka chuan atha khopang ani rot na an nei tha in apom om thei bok ne upa tan ruat chu tha ka ti khop mai atia upanging lova point ke point ka lo ngai tua ve fo mai chutia nang berina thai ti chuan ka thope naktu ruai buat saina lama nangma ngen mi pui ma puang zar nge la athang atia chuan upa tan ruat chu an ti thuta ani heti lai hian kap thinga pa puka ple ero upa ruat an tum to thina alo nar fit tha thak zel upani ka du mai lo no pang ni le chak ma na ka lain alo ti zek zel ani o me atuk jing ma taka thang chinga te thian dun po thovin kot chua birulai dewa tangin an mi khwal te ho tur chu an lo bi kar maya reyan om main an ni poron langin an hnungan zui ngal zat te lep kuan lu dona chuan tlan khalna zongin khomong lama tangin an lu ta khuwa thim tan to wangin lal in hnuaya midang mu lo lai lu tin rem zeta om hunan rem hnu dewa chuan pasal tha rang lina te po lal ina lu poron dil lovin anon lu zui ngal roka pasal tha rang lina chuan lalpa chuko vu pa in ovin thek thok hian nang hian zo pui khuwa thi turin min tirmo ilo wahan ten om ve min phia ruk dan ka hello tura inga yani mai theye ma selai hlo cham tlat ati thur maya chutia pasal thain o ka vin taka an khum le phia ruanga an chuata mai chu thelep lalpa lal ngura chuan makati in a pasal tha chu amel kar mai chu taron tong chuakin eng tak chu ria chenimo eng phia ruk na nge ni ngai halo tia pasal tha rang lina kha auring bok nen an thom ria in upa te point lal in an ron chuang kaya wai nang hian min phia ru ti khelo mo ani chuan tin nge kan thil tum zong khan lo riat vek the ati vin thatta ka chuan upa pakhat don in rolin ngoi te thazain soi ho te ang u tin an chin zong chu rang lina chuan a soi ta a soi zo nu an lal pa chu i thile dam hi i thil ti zui danin a hril thui khopang tina voucher chur mai chinga te point lal in hnuai tanga an thom lo ngai thla in an khive sak maya chuti lai chuan pakati ron tong chuakin lalpa pasal tha rang lian te kalma khan zo puilam khwal kan ne ni mela an soidanin pulian kam lovate mi khwalan ni ome kan pasal thare chuwa nuwa tang khan mu tu reng an omzui talo mai aron tia chu thu chu lalpa lal ngura chuan beng khon ngang mai pulian kam lova chu a ko tira aron thlen nuwa chuan khwal te chin zot ngalin pulian kam lova chuan man mo taka hoan ngai thua soita ka chuan an mi khwal chuan an thure la lo ria ti chu an thre thiam ta ani
chuti lain buaina pakhat an la nei tlat an lalpa kha zo puimi te rok anilo ti pasal thar rang lianana han soile ta ka chuan an soi zui le nak naka an pasal thaina tong khum dana tang khan an lalpai ro atong huai ngamri tlat lovani chuta upa pakhat chuan kan lalpa rok tu an ni lo point kan mi te pani thatu an ni thovalom aron tia chutiang ani ta ka chuan an pasal thale tlangwal pakhat thatu te khuwa chu run an rel thutaru mayani pasal thar rang lian le lalpa in kar po that le ta ka wangin an vo pung po ana sot viau maya ni in buat saina neya zo pui khuwa run tura tho chua chu an tum ta ani an thria du an thria ta ka chuan chinga te po lalin hnuai tanga tol chuakin manmo takin kholam paninan kir le ta a heti la hian zo puilama chuan sial pani talin hlim takin ruayan thea ruayan kil zo tualan chai mup lai chuan lal zamua ka chule ka puya ronding chuakin mi puilama chuan bana phara he khuai sang taka theinan karo rel min trom pui turin pulal sang le pusuak nu na te upatan karuata ani finale rem hriat na mangin zo pui hian na satakin para chuang ngeyang ti karing tlatani atia mi pui po han lo khek rui mai chuti lain singa te po chol mu man lo vakal parin khuwa po an hnai le viau to lal le upa te po lal ina an khoma hun soinan thum le hak thin chuti anin komkhom lai chuan lu dil thom ron omin chinga le aram luwa po lal ina ron lutin upalal sanga chuan bengwa takin thunna lo lak soka lal zamua ka chuan in lo le ta mo in kalna chin te chumin han kam thot zui mai ta cheu atia chinga chuan an chin zong soina topa ni in buat saina hun mana min ron runan tum an ti chia chu lal le upa te an thumar ot mai upa suak nu na chuan wai chu in run lam bia thu dai monia atia lal zamua ka chuan an ngam phot chuan ron kal ro se zo pui khuwa hian eng tiang taka theina nge kan nei ti an hriat huna chuan kan lam hoin mi tan siai le to hau lowang le atia tlangau pa chuan bengwar chuan an pasal tha pali sud liana para kap thianga le rovate chu zolbu kan omlai avakova wal upa be po ako telbok chutianga han kim tak thapa chuan rowan rel ho le ta a lalpa zamua ka chuan upanei ji ka chu pona tlangwal ho lo om hnena an thur hila an thutluk na lo ngai chang tura hil turin na tira upanei ji ka chu lalu ka chuan wading chuakin tlangwal ho hnena thelep khuwa ina runan ron tum dan le an tum chan te chu a hil tlang ta veka mi puyan phok lek lo nan lo om mani don lo thu le lo dan cha dan turan rel mek thu le an ro rel lo ngai chang turin angen zui bok thelep khuwa chu in za vel bak an ni arin lo thu chingana han soi chuan tlangwal po an nga via vina ring lova sut liana chuan berongo a lo changila fu berang tuma kan khuwa kan lu tir turanilo atia than titlang viau mai walu pa be point hlom lia in thenila berotlang tontona hlom nin kan lo changa malama antlang tur hlom khatin lo chang le in ale tur hlom khatin hnunglama tangin ron bei box sela kan chimi vek theyang aron ti vele ta ka chuan chu tianga mala tur chuan an ti ta ani amun ma chu naktu ka walu pa hovin kan pasal thraden va en fel ma sa sela nakti pa kan thok chuak don nia lalpa chuan ron ti charin lal tuala tlangwal te hnena an malak dan tur tle ma zong chu wal upa chuan a hrila tlangwal ho po chu an trin dar vele ta ani atu ka chuan wal upa be kai hruena hnuaya sut liana tenen berongolam panin nan kal ta a chan khan tur te en fel ngal zungin an tan mun rem dan tur zong an ruwa man fel hnu an kir le ta ani ramuan chuadon chuan lal tuala zo pui tlangwal te chung nyer kupin lalpa zamua ka chuan katlangwal huai sen le thena nei sang tak te u nang ni kan ma hun thril tu in ni voina an pui kan soi masak po ni lo ten kan khoram vek du khopa kan chungaril ru chia an putna hian zangaina kan lan tir chan tura ombik lo in tia piang kha zo pui tara ni ti hria in thei top in chua don nia atia upalal sanga point
tu ma ron thi suang cheu aron ti ve bok chutia la le upa tena thuan cha zo nuwa chuan phur takin an mel ma ti dang chat turin berongo lam chu an panta ani valupa chuan hlom lia thenin hlom khat chu sut lianan a howanga kongsi le lama tan hunan remang lom khat le chu ama valupa be le rowaten chinga le ram luwa tenen howanga sut liana te ep chia ngole lama tan hunan rem donani kap thianga chuan bol le bilatenen hlom khat an howanga nunglama tlan le tur nunglama tangin an lo nor donani paran hlom khat a ho vele anga mel ma te kal tlang na tur malama tan hunan rem thungang chutia tan hun tur theu te an soi zo nuwa chuan sut liana chuan kan la le upari thu soya kan thereng don nia tu ma thi arem lo tol angai la ya malam pan tral te nun na toi fo chuti rualin thian te changam lo tur kan ni turan ni lo atia an tan mun tur thewa chuan chet lak dan tur ruwa manan kaldar sang mai chutia an tan hunan omwang nuwa chuan sut liana chu valu paumna vakalin chin bi turin tir athalo mo atia valu pa po chuan thalo ti in mel malolan hun tur riat lova lo nga top chu fu berina hello bok ne chingale aram luwa te chuan keni kan vakalange an lo tia valu pa poinan ti tur ter hil dap nuwa akal tir ta ani fing som vel zet an kal nuwa chuan an pia mi zabor vel in zui duwa chuan ba muta a ram luwa chuan kirle vata midang hena chin ril vat adu lain thang ching ero chuan van naya an tum dan riat thei abei sei thung chutiang ani ta ka chuan malampan zui zelin thele walten vaibel zuk chol nei tura thut munan rem ta ka chuan anni point chaklama tangin lon liamin an nai ta a an chak luang hunga biru in an tong po an re thei to pasal tha rang liana chuan an kho nai dewa zanria bar pain khuwa kan ngak thimanga zanria bar khama vek chin bi tur po kan in tirang zanin zanlai pel dewa kan lu khung donani tu ma diman ngai lova min be antum ve ni lo chuan tarle nu naw lak ero kut kan lek turan ni lovang atilau lava tlangwal ho poinan ngai tha uluk ngang mai chinga te chuan an thria duang an thria ta ka chuan tlan le ngal parin an wal upa te le pasal tha te chu an lo om khom vek boka an thil mu le thria te chu soi parin kap thrianga chuan engzat vel nge an ni ang ti na lo zota ram lua chuan zabor vel chu an ni karing ti pain chinga chu han mel zawa ani po chu alo bungat mai kap thrianga bok chuan kawan chok chak to emo atia para chuan nang hilo phurviau su a takte khani chengo tange atia pasal tha ka ni hi a taka chemi ka ni lo ti pain kap thianga chu a khe suk mai ani an chana mun thewa chuan kaldar le ta in an naw te theu chu fui sau savin kap thianga chuan kan hual chungan lut kim ta tia helama hian kan pheyanga thom dim takin hnunglama tangin kan nor donani tu ma silai puwa main chet chualo tur ati zo chau tia thom an rezui ta sut le te tomna zon chu an ron thlenga nunglama kal tenan hual chungan lut kim chi atia sut liana silai chu apuak dur maya chu vele silai nei ho chuan kap zui vele thalle mau fe chu asur ngal sung bok thelep walte chu an tre teng tung mai tlan chiat tuma nunglama tlan te chu kap thianga te chuan thalle silai nan lo kap le top maya silai le thalkeng lo ten mau fenan lo kho zot bok malama tlan tela para le anaw ten an lo kap ve boka an chana chaw tak zet anom na laya hianin phen na tura om der silo pasal tha rang liana chu anaw te silai mu donga thita te ruang phena chuna tumkar maya chuta wadak chuak le dek chuan naw te tluphung maya mu chuan an thivek dona hria in kan tlo me aron ti lau mai wal upa chuan in ral thuam khada thavek ula in kut phar chungin ron chuak ro mol taka chet lak tumin omani chuan kan kap hlum nga lang cheu atia
Thelep wal te po an ral thuam da in ban pharin an ron chuak phak phak dingil thei chu mi som ni vel chau an ni to thalfang le mau feina hliam nun nala thla lovero som thum vel chu an la o me chutian in pek ta ka chuan zo pui wal te chuan phuar zung zung in chutia tlang wal te na an phuar lai mek chuan kap thiang a chuan an mel ma tluta de saumbur chu achema an puan hol ka vina en sak zela liam tuar dam chua be sei om lo piang chu an thidon tho ti in achem chuan a vit le roi sel an phuar zo nuwa chuan wal upa chuan olsam taka ne na an chana wangin anaw te ne na chuan lom thu a soi dap bok ti chuan aladama te chu phur takin tlangwal ho chuan an phuara chuta pasal tha rang lian a chuan min han phel teu mi pa le mi pa chu kanin mal beidon lom ni atia para chuan ha damro alo tia pasal tha rang lian a chu ameng rum hle mai sud lian a chuan nangni point kan nun lak vek in tumani lom ni in cheta fu tak lo wang mai ni atia pasal tha rang lian na chuan in mal be chu antile chia chu kap thiang chuan in mal be ani man mo su kan lal tuala nge isa umbur tan sagani yang atia pasal tha rang lina maya chuan aron nor sok mai kap thiang chuan an dam chua be sei om lo ho zong kha chu that vek ro nan tua re mai atia valupa pona lualo buk tak ngata chuan tlangwal ho chuan hliam tuar na zual ho chu an that zuita ani ti chuan mi phuar tele hliam tuar de chu kholam pana kalpuin arovan akal chak thelo chu tha zel mai tur tia avau deu wangin hliam tuar na deu ho po ner deu sok chungin an kalve zela leng hon ar khuan nu dewa chuan ko chhuat thlengin muang mara vaibel zuk chol an rot ta ka chuan kap thianga chuan chin hrilin kalo han kal ma sange tile man mo takatla na ruala lalina chuan tlan lut rokin na bok lut thlop mai lale upa te chuan phok takalo melin an lo buai pui ngal laya lalpa zamua ka chuan lu chu amal chunga ngatin ako mol bok kap thianga chuan tui ati zoi supa pidar kungi chuan man mo takin tuela vata antul zo chi atia chuan kap thianga churon meng kokin sud liana aron tia mangang takin pidar kungi chuan kap thianga chu nai savin enge thilom zia ithian pa chu atlu tina emni aron tikhur dat data chuta kap thianga chuan osai dat hian sud liana ten thelep khomi te manin himdam takin khuan ron kai pui meke anti chu zamua ka chuan mo lutuk tile amal chunga kap thianga luang ha chu chuata ngat topa upa ho poi kan kap thianga mai chu ti in anui tlok mai ani pidar kungi point kap thianga chu anung zanga ben thlor pain kamang an man zia kha ching to mi asu tile chem theya alukhon chu arwala kap thianga nui zalutuk chu anui top mai theilo lal chuat laya chuan let top khopin anui bok mai ani chuti anui bok lai chuan an tlangwal te point kot chua silai ka puak durin lal zamua ka chuan a silai laina ka puak ve tura valupa be hovin zo pui walwal te chuan khuwa an pen luta ani komite chuan silai lon ul thoman hriat khan an tlangwal te nen lo ho ti hria in lal tuala an lo muaka pa ho chuan zu pui le zu fang nen lal tual panin upalal sanga chuan pa ho lal tual thleng ma deuh te chu mei puya che tira nula te pon an tlangwal te zu fang tulna tur mau thei an hum farmai chuti lain then khatero an fa te an unaw te an thiang em ti ngai tua rengin lau thong takin hun an lo mang ve thung ti chuan an ron thleng ta an mel man kai ho te chu lal le ka pui ma mi pui lam hoin an thing thit tir farmai lalpa zamua ka chuan valupa chu an chin soi tura somin valupa poina han soi para
tuma liam taknial po nei lova melman hup thei chu an lom na ti zual tu ber pakhatani upang hing lova chuan melma ingzan ngan ron man ti hanzo chuan kap thianga chuan keiman kan chiarange tina chiar zui zata aza ve vela chiarang tia para chuan engzat nge an ni tina ron bethuta kap thianga ngoi vung ka chiar samin theihil tir vek aron ti heu maya annui dar nulaten zu fangan tulle vek nuwa chuan an miman te chu ripa da tirin atuk lama an chung thu rel ani tur thuwa soizo nuwa an trin dar le ta ani atuka chuan an miman te chungchang relin an thu khom le lai toa sudlina te hopo kap thianga in thiar ngakin ain thiar zowa chuan ro rel na lama an tel zui ve ngal bok lalpa zamua ka chuan le kan thut khom chan kan revek boka eng tianga ti nge kan du soi howang miang atia upanging lova chuan lalpa kan chimi vek po poisa lova ron thok chua kan nia chu wanginan dambik na chan tur ke chuan ka khelo atia asoi masaber tu du dan po chu arum thangal tek tok viau mai wal upa be point kan upa soi ka thope aron ti veta ka chuan midang poinan thlop thu chu an soi tliara lal zamua ka chuan andam na chan tur kan khelovani chuan kan ti hlum nge an ngai ti na ni chu engti angin nge kan ti hlumang atia kap thianga chuan ke chu thingkunga phuar betila in them thiam siak ka du ani aron ti hem maya ani hi zong adu rum el ul thei via wani hi sud liana chuan kan du dan kha ka trom veka kan nial heklo chuti rualin ti hlum vek ngo chu khodangin khonun rong tin min friang ti ka hlau thong deu kan kho thandana chia chuan khoi khuwa ma kan tla tlum toinarin omlo chuwang chuan thiam kan chan thenan pasal thra hi zona zo phot athalo mo aron ti ta ka chuan an pasal thra zona zo a thude kil na nen in tiam na nei tira an kholam hoya riam lek to lo tura a in tiam the ni chuan chua mai thra an ti tlang ta ani ti chuan pasal thra rang lian chu hruai chuakin lalpa zamua ka chuan kan zona thatta kai chana kan duangain omdon chuan in zalen theyang ma che chu tiang ani lo ero chuan in thi vekang atia lalpa zamua ka ron hoi chuakin kan khuain run chan ber hi enge atia pasal tha rang liana point nui suk pain kan pasal tha le kan tlangwalin thatti chu in riat ve tho kha halo tia lal zamua ka chuan ka hil chiang viau che ani lom ni ka tlangwal te tha an lo tum ma saka wangina van duai zo kan tang ta ni kha khatiang thawang hau tlak po an ni nek lo kha ati le chuan pasal tha rang liana chuan I pasal thare tlangwal te mi kuta thi se ingai dana dang ma na halo ti vele tlat asoi dik tho mai walu pa be chuan I tong kamatang chuan chemsen lek idu bernia kan thriat chu atia pasal tha rang liana point I soi dik kan pasal thare tlangwal thawang hau ngam lo tur ema doi zep kani hau lo mai ati chu kap thianga haron dok chuak zoka tlomi hre ngang hle mai mo in thivek don ti na ni mai lom haron tia chu chuan pasal tha rang liana nun zoi oi tak ni thin po chu a chou chuak chiang hle wai karwala pial ral pan tur zingai telve nge yang atia kap thianga tong le tum chu sut lian chuan lo tong khalin pasal tha mi hlo chamte an hlo tling thina sin ma se at hun lova a tlat nun na hial chan te ro hlo cham dan thiam lo engtika ma hlo tlin ni mel mungai lo turan ni atia soizom le in hlo tlin na ni nei ngai lo tura le nuaya hlo cham na phum bo I thang zo kani chuani thu le atia pasal tha rang lena chuan thian te ta na phubalak le na rem changa omjok da long motin aril ruwa thak le ta andu danang takin ain tiam zui ta ani ti chuan an vain an miman te chu an chua ta veka upa te le walupa te pon in lampan sangin an miman te an liam chi atia zamua ka chuan sut lian te chu bi zui tu na tir ngal mak bok
an thuam an in bel mol lain ming te le anu chuan bachum le chothing om ang phun sakin sakhi sarep thuk phum nen pai tirin an ni po an chuaka walu paina lo mu chuan an kalna tura zota sut lian an ti tur hil zung in walu pa po chuan karon kal venge tile an ina aip te puilak rualin an kal zuita ani Ving thum velan kalang tia chuan sut liana beng hriat na thatak chuan an hmalama tong thom hria in a thian te chu thom dim turin na tia ani pon thom dim taka hmalam pan zelin koi ni vel an kal le nuwa chuan thele pasal thale anaw te mi som thum vel lo thu thap chu mu in sut liana chuan thom dim takin chaklama khian ka han chowanga an tong hriat kan tumange ti le kalarwala kap thiang ana zui ve ngal zat bok midang anom hunan la thap lai chuan ching ale ram luwa anon langa muam da po ting lova bola te u naw an ron thleng ve le bok surlina te kalta po kha an mi pe te chuan hnai ve zela an thut na chak loka na kia kung phena tol lutin an tong an hre thei to an tu soi hriat chian le zual tumin sut lian chu athlang loka luang hunga chuan thom dim takina tol tha anin hnai to boka an tong po achiang tangang mai pasal tha rang lian chuan kan tlangwal somsari zet min tha sak tu khuwa hi ading reng turani lo kan kal le dewanga khuwa kan ngak thima chhun lama chhuwa kan mufu ani chuan tu po ni se an lu kan la turani top mai zanina an in kan hal sak zui donania atia sur lian le kap thianga po tol hnung le in an thian te om nalaman kira singa te thian dun le bola te u nawan mu chuan sut lian chunui sukin an pasal tha thu soi zong chu a hil ta veka a soi zo chu para room ta hmut mai nga khotlai nga in ka helove tuna chuan an vain kan chimi evek turani atia walu pa be poi adikani zangai na het hiam lo chuan an nun an hlut lo te na ani alo ti ve mi abok midang po chuan tuna ma chon mayan du ta ka chuan an mani ai tam dai ma ni sila an lau lova sut lira chuan wal uparon pa en ha chungin kan va po roi mai don em niang atia wal upa po chu alo bungat ngat mai chutian lo thut khom thap lai chuan va po ta in wal upa be chuan zangai na hian top chin nei angai chang om lo theilovin nang ni hian kan khuwa halin tummo avati thor maya tele wal te po an lo ding mar ngal at chumia mu chuan sut liana chuan e heu min van chou om hlom ve ka ding mare te in tialo kan lu chula khan tum ula hatia pasal tha rang lian chuan him takal turamin thla hnuwa min ron zui le simo aron tia para chuan zui lo theilovin kho satlat cheu kan khomi lukhain tum thuin soilaya khelo tura min nga em ni atia kap thianga chuan arei mai ti le ron bu arwal tamaya midang te pon che ngal phat thelep wal te tan po lo do top chin hek lo le thei patop chhuenan lo tang ve ya sur lian chuan pasal tha rang lian chu bitum chata in bei zui ta chia min mai an hi hun chung vel an in bei chuan thelep wal te chuan tlunual to sut lian te point hliam te naw chuan nei to a pasal tha rang lian chuan sut lian chu achema vaile zokin chumirwal chia chuan akun niama akun niam chia chu sut lian chuan achem lo bum pain akhupin pasal tha rang lian nara do pop anara tang chuan thia chuak zai mai pasal tha rang lina tlunok churon tho chuak le themin sut liana chuan I top na ni a thleng tai ti le a chem vai chu arwalin pasal tha rang liana lu chu kong thlanga alum thabol bol maya a thian te chu en kual zui zat wal upa po chu alo chena viau maya a virve zak mai kap thianga po chuan nui vur pain ama bo mek tu mi pahni te chu sir lama hel pa zuan jok pa in pakhat lu chu a chok moka chutia thing thi chung a chem man vai kwal le chuan pakhat ngal chu a chok sak le ta tin para point pathum ding mek te chu khoi nge a samini samang o ti le bo rualin akit thumia maya khisung chungin
mau ang chau ni cheu chuan ti le hnung lama ama ron vai tluk nok tum tu chu lo kun niamina chem chu avai kuala chu pa nak chu kau hak mai tre tua rina tlua nuke rola tha chia lo tin chinga le ram lua po tang du ni nan chena du nang yang maya an ma dinga piang an kitlumia mia maya ni bola te u naw ni sela an tang dun thiam nu tuk chu mel matan tingai na umlo mi pariat chi an bang to a sut lian chuan thian te hne na lo du tok ri ro an ni ho khan du thalin chete se ati ta ka chuan chinga chuan nui sak pain mel ma te chu abo zui le ta a ram lua point thopin an kit le ta mia mi amai bolan hnung lam atanga sa tum tu chu bilan amu vele dok zokin au bolan na ka tlo pop pain sang taka zuanga au sa tum tu ban chu chok sak mok an jet vel dana sut lian te le wal upa be te mitatlai hle maya wal upa poina vai bel beng mol molina han fop khuluya mel matan chuan kan nau ten van tor hel omdon te lul em atiwang wang mayani chingan pakhat lu sat perle nolin asa join herle tur chu ahnung lama alu phel phokopa sa tum tu chu tlo thu in achema sa tum le chia tia sut lianaron out hotin chinga po chu top chiang hle phok taka enin sut liana chuan chin hril turin ani kha chu zuang u aron ti ta ka chuan chinga poina hriam chu alek ta a chu pa chu alanga nui lo ma sela athin lung chu anui vur nge yang arwa chuan an naw te chu tuin tur pek pa in kan pasal thare chevel chuan mit in van ti tlai te reng em zo pui khonga fak in i chiange atia chinga po chu akhivar var mayani midangina an chol halan dom mek line sur lian chuan pakhat an nun tak hne na chuan in lalle upa te hne na chuan be mi kan ni lo zia hi hrilang cheu ti in an kholama atir hota a chunzom le zel tur